Awle min lo ngaithla tute in zavai in chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a, dam tha lo te kan lo awm anih chuan dam tha leh vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Story ngaihthlak tur kan lo nei ve leh ta a, ngaihnawm kan tih zawng a ni leh ni loh te ngaihthlak zawh lamah kan lo sawi leh dawn nia aw. Ka zing mutui lai chu ka pi in min rawn sawi nawk nawk a, ka pi chuan, Tho teh, tho teh, kha chawhmeh lei turin bazar ah va kal teh. Ka mutui teh reng nen ka mumang lamah lah chuan ka bialnu Duhsangi DS hi ka lo hmu a, ral khat hla ve deuh atang hian anmahni chu tunge an nih chiah ka hre lo, min tan rawn tih hriat tak mai hian kan pahnih chauh hian kan lo tang a, ka bialnu bulah chuan kan lamah tumah tang lo mah se la lungngai miah suh aw, i tan ka ding zel dawn a nia, engtikah mah kei chuan ka phatsan lo vang che ka lo ti mawlh mawlh a. Ka vang ngaihtuah zui mawlh mawlh chung chuan kei pawh chu ka khum atangin tho chhuakin bathroom lamah choka lamah chuan ka lut ta. Bathroom a ka inthiar ka intihfai chhung chuan ka pi chuan a mak e kan Lalrem tluanga tak hi chu i bathroom han lut te hi aw i va han rei thei tak. Hmanhmawh ta che hei tukin tuk thuan chawhmeh siam tur pawh awm lo a chawhmeh siam a ngai a nia i nauten sikul an tlai ang tichuan bathroom atang chuan ka intifai zo a ka chhuak a ka pi chuan pawisa cheng zanga chu min pe in kha chawhmeh zuk lei la hmanhmawh ang che muang reng reng suh tichuan ka pi pawisa min pek chu la in ngaw rengin bazar lampang chu ka pan ta chawhmeh lei tur a sawi lo va kei lah in ka zawt hek lo. Ni e, ka pin a sawi pawh ngai lo a, ka tan lah zawh buai a ngai hek lo. A chhan chu bazar a chawhmeh lei tur hian ka kal ngun tawh em avangin lei than thin ang ho chu ka hriat vek avangin chung ho chu lei leh mai tur a ni. Ka naupan laiin ka pa in min boral san a, ka pa in min boral san avangin ka nu nen inpui lamah kan kir leh a, tichuan ka pi leh pu, ka nu u te Inpui nghaktute kiangah hian kan khawsa ve a, ka nu lah in pasal dang khaw dangah min neihsan daih mai bawk si a. Ka pi leh ka pu te enkawlna hnuaiah kei pawh te hian sei lian chho ve in an fate ho nen ka pi leh ka pu te hian fa mipa hlir pali leh a u berah hian hmeichhia pakhat an nei a. Unau zingah upa ber chan ka chang a, mahse tunah chuan an fate ho ka naute ho pawh puitling an ni ve vek tawh a. Mahse bazar a chawhmeh lei tur te hian ka pi hian keimah deuh kher hi min tir thin a, ka sawisel ngam si lo ka phun ngam si lo, ka pu lah in min tan duh bawk si lo. A dik tak chuan a chang hi chuan hrehawm ka ti ve thin a, nu leh pa kara seilen a, nu leh pa hmangaihna dawng a, duh ang anga khawsak ve hi ka chak ve thin. Lalremtluanga ka ni a, pawl 12 ka fel atangin lehkha zir zawm tawh lovin a rem rem ka thawk ve a, mahse tunah chuan Pathian zarah mistiri thiam ho te ka zuiin tunah chuan mistiri pangngai tak ka lo ni ve tawh a, mahni inchhungkua din dawn pawh ni ila inchawm thei zak ka ni ve tawhin ka hria a. Tichuan bazarah kalin chawhmeh ka lei a, ka chawhmeh lei zo ka hawng chu in ka thleng chiah chu ka pi chuan ka i naute ho sikul kal an hmanhmawh bawk si a, chawhmeh kha khawi maw han hlan han teh han phawrh vat vat teh i lo siam zung zung teh ang. Ka pi chuan a lo ti leh bawrh bawrh a, kan pahnih chuan chawhmeh te chu kan han siam zui a. Ka pi te fa u ber Zothanpuii pawh tunah chuan high school a kal ve tawh a, nula a ni tawh. Mahse tiang chung hian ka pi hian ei rawngbâwl tur te hian a fanu hi a tir duh ngai miah lo a, a main a peih chang chang a, a phur chang leh a chawhmeh siam chak chang deuh khatiang a awm a, a rawn ti ve a nih loh chuan ka pi hian a tir ngai lo. A chang chuan. Ka naute ho hi u ber e ti lo chuan han thik deuh chang te ka neihin han phut rilruk chang te ka nei ve thin a. Mahse, ka rilru chhungrilah thik thinin phut ru viau thin mah ila. Pawn lam erawh kei atan chuan tih lan chhuah ngam chi aw zawng a ni bawk si lo. Ka nu nen hi chuan phone in kan in contact kan inbe pawh thei reng a, marawh chu nupui neih lampang ka sawi hian ka nu hian a la remti tlat lo a, duh aiin i la puitling lo mah mah. Bakah tunah hna in thawk thei ve a, i pi leh i pu te enkawl seilenna che kha zah ve la, i sum thawh chhuah te pawh i pi leh pu te hnenah theh lut zel la ti a ka nu hian min fuih tlat thin avangin vawiin thlengin nupui nei lovin ka la awm. A dik tak chuan a chang chuan ka thil tawn leh ka hun, ka pi leh ka pu te leh ka naute ho ka chunga an khawsak dan te hi ka nu bulah hian share hi ka duh ve thin a, mahse ka share chuan chhungkaw inkarah buaina chhuak ang tih ka hlau si a, bakah tunah chuan tlangval puitling tak tak ka lo ni ve tawh bawk nen eng pawh ni rawh se nakin lawkah nupui te neiin ka indang dawn tho a, a liam ve mai dawn alawm ka ti ve mai thin a, ka nu bulah pawh hian engmah ka share ngai lo. Ka pi hi Anganwadi ah thawkin Ka pu erawh chu huan a enkawl thin a. Kan huan lamah hian thei leh thlai te eng eng emaw kan thar ve a, chung te chu kan sum hmuhna pakhat ni bawkin khanghu kan ngah em em a, khanghu awm lai chuan khanghu manah hian pawisa tam tak kan hmu ve thin a. Heng huan sam leh enkawl vel zawng zawng pawh hi keima kut deuh tawp hi a ni a, a chang chuan indaih loh deuh changin hlawhfa kan ruai a, mahse ka naute ho ka pi leh ka pu te an fate ho erawh hi chu Hna thawh pawh hi an tum ve vak ngai lo. An vain lehkha an la zir a, bakah kei chu u ber ka lo ni bawk si nen ka pu thachhang dawltu ber ka ni a. Mahse chutiang khawp chuan ka pi leh ka pute tana tangkaiin an thachhang dawltu ber niin hna hmalak zawng zawnga a hmatawngtu ber ni zel mah ila ka pi leh ka pu hi ka chungah an lawm em em pawh hi ka hre ngai chuang lo. Ka nu hian min fuih ve reng thin a, nakinah in lo puitling chho zel ang a, i indan hunah te pawh huan te pawh i pu te pawhin A sah te pawh an sah thlak ve mahna che. Chuvangin tikhan chhel takin awm zel la. Chhelna hian rah tha a chhuah ngai a nia a tih tlat thin avang hian kei pawh thahnem ngai takin a chang chuan han peih lo ve deuh thin mah ila. Huan lampang pawh ka enkawl pui hram hram thin a, mahse tun hnuah hi chuan hetianga insakna lamah mistiri puitling tak tak kan lo nih chhoh ve takah chuan hlawhfa ten kan sam fai tir thin a, mahse hlawhfa man tur pawh hi keimah hlawh atanga keimah tum hi ni deuh tlangpui a. Pathian zarah ka vaneia siamin inhlawhna tur, insak tur, hnathawhna tur hi ka hmu thei em em mai a, ka awl hman meuh lo a ni. Ka naute ho, ka pute fa, mipa ho a u lampang te pawh a chang chuan an sikul chawlh chang te hian ka hnathawhnaah chuan min zui ve se la, mistiri hna te hi zir ve se, thiam ve se ka tih pawhin ka pi hian a phal tlat thin lo va. Marawh chu hetiang hian ka pi leh ka pute hian an chhawr lo an zirtir lo a nih pawhin keiman ka tawrh tur a awm dawn chuang hleinem. Anmahni tawrh tur vek tho alawm tih hian an phal lohna nana chuan kei pawhin ka ti lui duh ngai lo. Ka pi leh ka pu tena inchhungah min ṭih dan a dik lo vang hian a dik tak chuan ka naute ho pawh hian min zah em em lo va, mahse engah mah ka ngai lem lo. Chumi tlai zanriah kan ei lai chuan ka pi te fa upa ber Tetei chuan U Remtluanga lah hi a U DS nen hian in inngaizawng langsar ve ropui sia, an chhungkua an khawsak phung. Engkim khawtlangin an hre vek si a, tiang te chuan a a zahthlak em mai, chaw ei lai chuan a rawn ti chhuak ta phawng mai. Chutah ka pi chuan, Hman hmanah khan i pu nen then turin kan ti tawh si che a, enga ti nge a tun thlengin i lo la then na nge in lo la inthlah na nge a, nangni hi naute hi in lo i pai tir tawh te hi a ni lo maw? A reng reng a, mahni nih ate pawh hi hriat ve tur a nia, fahrah nih lak nih nak laia duhsangi te ang te han ngaihzawn reng reng te chu a. A awmin a awm ang lo lutuk. I pu nena kan thui awi lo a, Duhsangi i ngaizawng chho zel a, nupuia i nei a nih vaih chuan maw? Inchhungah hian Duhsangi hi i hruai luh ka phal dawn miah lo nia aw, ka pi chuan a ti a. Ka pu chuan, Eng a ti nge maw ni le? Duhsangi te ang te chu an tha lo kan ti mawlh mawlh a, a nungchang a a mawi lo si a, bakah an chhungkua an thlah ho hrim hrim hi han ngaihtuah han ngaihtuah ula, mi chhungkua an mona reng reng te, Chhungkua remkhawmtu an ni ngai lo. Chuvangin, ni e, i pi nen hmanah thlah rawh kan ti tawh che a, engati nge i lo la kawp reng a nanga pawh? A hmel leh pianphungah te chuan an chhe zawk zawk pawh a ni lo. Mahse, an chhungkaw mizia hi a tha lo tlat mai. A nu lah ni se thenawm khawveng te nen intibuai reng ramri chungchangah intibuai intibuai a innek innek reng. An hming that loh zia hi veng chhung an nia inhre vek a, i hre ve vek a. A engah chuan nge maw? Nang pawh chu i kawp luih tlat le, ka pu pawh chuan a lo ti ve a. Ka pi chuan, Eng dang vang a ni lovang. An inkhuai nuai tawh aniang chu mawle, a hrim hrimah ngaihzawng nei tih avanga langchar lutuk a inngaihzawn reng reng te pawh hi a a tul lo lutuk ringawt mai. Fahrah nih nen, nun zahawm, khawsak phung nun phung zahawm te pawh hi thlan ve a ngaihtuah ve tur, mahni duh dan dana khawsak pawp pawp tur pawh hi a ni lo. Ka pi chuan a ti a, kei erawh chu ka ngawi reng a, chutia ka ngawih reng takah chuan an ni pawh nakin deuhah chuan an ngawi zui ve ta. Chawte kan ei kham a, kan chawihna te kan tihfel zawh hnuah chuan Tetei chuan U Remtluang zan in chu i lian chhuah dawn loh chuan khawngaih takin note copy tur ka ngah lutuk a min lo copy vui ve teh a. Ka pi chuan i lian chhuah dawn loh chuan tih kher a ngai hleinem, min copy pui rawh tih kha a tawk chiah. Copy pui tur a tul a nih chuan len chhuah loh zawk mai tur a ni, ka pi chuan a lo ti a. Tete zan in chu lenna tur pawimawh deuh ka nei asin. Tetei chuan, A mak thei e, u Remtluang hi chu eng nge maw le, zan tin veng khatah kan awm a, chhunah inhmuh chang in nei bawk a, zanah ni se zan tin inhmuh reng hi eng nge maw ngaihna le? Nangni hi ka nu sawi ang deuh khan. Sex te inhmangin naute in inpai tir tawh te hi ni lo maw? Inhmu lo awm thei reng reng lo ringawt mai. Zan in chauh te chu leng leng lo ve mai rawh, chhuak lo ve mai rawh, ka note chu min copy pui rawh. Ka pi chuan, Aw ti tak teh a, engah nge maw nauten min pui rawh ti ti a, nakinah lehkha han zir chho zel sela e, han zir chhuakin hna han thawkin sawrkar hna te emaw han thawk sela, a pur peih tur tur kha i ni leh dawn reng tih hi a chiang si a, chuvang chuan a note chu copy pui mai mai teh. Bakah zan tin khel lova a inhmuh reng pawh kha a a zat thlak lutuk ringawt mai, insum a sum te pawh hi insum ve tur bakah tlangval nih avanga lehkha zir tawh lo tih avanga zanah zan tin mai khel lova chhuah tum te pawh hi thil tha a ni lo, inah te pawh hian tawm ve teh a hrim hrim a bialnu nei tih avanga bialnu te ina len reng te pawh hi e an chhungte pawhin an ninte pawh an ning ve ang che u, chhungkua hun hman te pawh an duh ve ang a, tlangval polite lo leh manner hre lo lutuk awm dan a nih hi, sawi leh sawi hnu theih ang tawkin i pu nen theih ang tawpin theih ang tawkin kan enkawl che in thu tha kan hrilh che in kan zilh hau che a, a dik tak chuan e fahra i nih hi kan lantir a lang a lang reng reng lo ei khawsak danah pawh hian. Mahse tiang chung hian i pu nena kan thu tha hrilh che hi engah mah hian i zawm duh mang si lo, ka pi chuan a lo ti zui a. Chutiang taka ka piin a lo tan bawk si chu, Umm, aw zan in chu ka lo copy pui mai dawn che nia, khawiah nge copy tur chu min lo pe la, kan lo ti vat vat ange, ka ti a. Tichuan ka naute te note chu ka copy pui ka copy sak ta. Chutia a note ka copy sak mawlh mawlh lai chuan Tetei chuan, U Remtluang te khan lo copy lawk la, ka thiannu hmuh lawk angai a kan va kal lawk ange tiin amah zawk chu a kal chhuak leh daih bawk si. Ka va han ngaih thin tak em an khawsak dan hi chu. Mahse ka pi hian engti kawng zawng pawh hian a tan zel mai bawk si a, ka tan hi chuan tih ngaihna a awm lo ve bawk em a ni. Bakah fahra i nih pawh kan lantir lo a, ti kual vel a, dik tak chuan tiang hian ka hlawh ka inhlawhna apiang hi. Ka meizial man tur te tih bak loh hi chu lak pawh hi ka la peng ngai lo. Mahse tiang chung hian thawmhnaw lah ni se thiante neih ang tha engmah ka nei lo a, tunah pawh ka phone hman lai pawh a screen a keh a, phone dang ka duh em em a mahse heng pawh sawi pawh ka sawi ngam lo. Chutiang khawp chuan ka sum thawh chhuah atang pawhin ka inthlahrungin an hnenah ka theh lutin ka chhung lut vek zel a, hengte hi ka nu bulah engmah ka sawi ngai lo. Ka bialnu DS i duh sang i phei hi chuan ngati nge inhlawhna i hmu tha ropui se i thawk regular se i thawk hah si a, phone screen keh te hi i hmanna rei tawh lutuk a phone thar te pawh lei ve mai la min ti fo thin a, mahse chhungkua sum kan indaih lo va, ah chhungkua kan lo rual ve tawh si a, naute ho duh angin tumah hnathawk thei mung la an la awm bawk si lo ka ti ve mai thin a. Ni e, ka pi leh ka pu te hi chuan DAC te chhungkua hi an mil lo em em a, an mil loh chhan hi hman atanga eng emaw an chhungkaw inkarah thil kan chhungkaw inkarah hian thil thleng eng emaw a awm tawh a, mahse chu erawh chu sawi pawn sawi duh lo va, mahse chutianga ka chung an sual em em pawh ka hre lo a, tun hnuah phei chuan tiang hian DAC nen kan han inngaizawng a, a chhungte pawh hian kei hi min ti tha em em a, chutiangin harsatna engmah kan neih ka hre lem lo. Mahse ka pi leh ka pu te hi chuan engti kawng zawng pawh hian an duh lo ni ber mai hian ka hria a, mahse keini lah kan lo inhmangaih ve laklawh tawh bawk si. Ni e, zep lo ah chuan nau chu la pai em lo. Mahse mipat hmeichhiatna chungchangah chuan kan fehlim tawh lo alawm. Hei leh chen lo inngaizawng ve tawh na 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 chu heng vang te pawh hian kei pawh hian ka thlahlel em em a, ani lah in min thlahlel. Inneih ngei ngei pawh kan tum bawk. Tichuan chumi zan erawh chuan Tetei note copy sak a ngaih avangin ka chhuak ta miah lo va, zan dar riah leh chanve ah ka thiannu ka va hmu lawk ange aw a tih chu a rawn haw chiah a, a note chu ka lo copy sak zo tep tawh a. Tetei chuan, Ehe, ka kal rei teh reng nei i lo la copy zo na nge a la rawn ti leh nghal. Tete, enga ti nge a? I note min copy pui copy pui turin kei min ti a, Len pawh leng lovin ti hian ka copy sak che a, mahse nang lem tikhan i chhuak daih a, chuan i rawn thleng a enga ti nge a, i la copy zo na nge a te chu i la rawn ti leh zamah zawk a. Tetei chuan, Aw ka kal chhung kha rei em alawm, khawi ema'n ka lo ziak ange, i ziak muang lutuk a nih kha, ṭuan muang ang chiah hian i kut ziak te pawh hi muang a nih kha, hrim hrim a i handwriting lah hi a ṭha ve ṭhin viau khan ka hre sia. Chhiar van har tak tih chuan pen chu min laksak a, tichuan note chu copy tur chuan ka pe ta. Lawmthu sawi a ka lawm lutuk ti tur awm tak a nih laiin min la sawi sel char char zui. A nu hi chu a fanu hi chuan a va han chhun chiang tak em. Ka pi khan lehkha han zir chho sela, sawrkar hna the han thawk sela i pur nasa ber a pur nasa ber tur i ni si a ti khan ti vel a. Engti kawng zawng. mah hian he mihring nu hi chu sorkar hna thawkin Chief Minister hial pawh ni mahse la, ka va han pur awm lo tak. Bakah a nuin min treat dan a dik lo vang hian a naute ai mah hian u ber te te hian min treat dan hi dik loin min zah pah lo em em a. Mahse engtin mah kei chuan hmeichhia te lo nu bawk si nen ka khing let ngai lo. Kan tet deuh lai phei chuan ka chungah hian a sual thiam thei em em a. Mahse tunah chuan tiang hian high school te lo kal ve tawhin nula te lo hre ve tawh nula pangngai ang deuh te lo nih ve tawh takah hian a mizia tlemin a dang chho ta deuh zawk a. Hetiang a nih hma phei kha chuan ka chungah hian sual thiam thei tak a ni. Ka thawmhnaw te hi suk tura a tel pawh hian ka thawmhnaw hi chu paih hrang ngat duh thin kha a ni a. Mahse tun hnuah hi chuan tihian Pathian zarah bialnu te kan nei a, thawmhnaw suk tur hi inah hian ka dah tawh ngai lo. Ka bialnu DS hnenah hian ka thawmhnaw suk tur hi chu ka pe mai thin a, ani erawh chuan i he loin ka thawmhnaw suk tur awm ang ang hi a hnena ka dah apiang hi chu min suk fai sak zel thin. Tiang taka min hmangaihtu ka bialnu, bialnu ka neih hi kei chu vannei ka inti a, mahse ka pi leh ka pute erawh chuan ka vanneihna hi min hmuhpui min hmuhpui thei lo a, min hriatpui thei hek lo. Chuti a hnekin, Um duh lo em em a tun atangin i in in inneih vaih chuan tiin min vau min vau reng mai zawk a ni si a. Ka pi te fa upa ber te te hi pawl kua a ni a, a chhang chiah hi pawl riat niin ni pawh hi intitlangval ve viau tawh a. Chumi nau leh te chu pawl ruk leh pawl nga an awm a, a te ber erawh hi chu primary sikul kalin pawl thum a zir ve mek thung. Nikhat chu kan ek inkhur thlak a ngaih avangin Ka pu in vawiin chu hna i thaw dawn loh chuan ek inkhur hi lei a ngai dawn a, hei naua te chu ka lan chawl bawk a, nauan a pui thei bawk ang cheng a, in unauin lai ula tha ang ka pu chuan a ti a, ani erawh chu huan lama kal turin a inbuatsaih thung. Tukhruan kan ei lai a ni a ka pi chuan engah nge maw naua chu i sawi tel kher le, a naua te ang kil hna thawkah lei laih ngat te phei chu a chhawr a la chhawr chin a neih loh hi a thang thei lo ang tih te pawh hlauhawm a ngai lo. Amah inrem tluang an lai rawh se. A ek inkhur pakhat mai mai te chu e, tlangval that chak pangngai tan ni khatah laih zawh loh chi pawh a ni hleinem. Ka pi chuan a lo ti leh a. Ka pu chuan a ngai lo chu ka lan chawl tho a, huan lamah min zui rawh tiin a peih bawk si lo a, a u Remtluanga lo pui ve rawh se. A, a lai em em lo nih pawhin a vung theh chhuah te leh a vung lo hai rem tih vel talah te pawh a lo tangkai ve ang, ka pu chuan a ti a. Tichuan tukthuan te kan ei kham a, ka pu huan kal tur a chhuak a, ka pi pawh wadi kal turin a chhuak tawh. Tichuan ek inkhur lai tur chuan kan inbuatsaih a, mahse Lalnaua erawh chu a rem tluang, tikhan laih lo laih lo bul lo ṭan la, nakinah ka rawn pui veng che, chutah ka va kal lawk teng. Ka thianpa ball but ka haw sak pek a ngai a, ka rawn kir leh thuai dawn nia tiin in atang chuan a chhuak a. Mahse inkhur ka laih tan atangin rawn kir tik reng reng a awm lo va, chhun thingpui in hunah pawh a rawn kir lo va, chhun thingpui in tura ina ka han lut chu Tetei in chhuat a lo nawt, inchhung ka dai chiah chu Tetei chuan. A hu remtluanga hi chu aw i va han mak thin tak. Chhuat ka nawh kha i hmu lo mi? Meng kuau si hian eng nge maw le aw? Tlangval puitling tawh si hi. Pawnah khan awm rawh pawnah khan thingpui chu ka rawn peng che. Tete engvai nge maw pawnah thingpui chu ka inang le? Inchhungah ka in dawn. A mak e chhuat ka nawt tih hre reng sia. Aw chhuat nawt mah la eng nge maw inchhungah hian ka in dawn ka tih chuan ka in dawn a ni mai. Tetei chuan anih chuan chhuat hi nangmah nawt chhunzawm vek rawh kha. Ka nawh mawlh mawlh lai hi i hmu vek si a. Eng nge maw le, chhuat nawt tur te chuan eng nge maw min tih le? Ek inkhur ka lai a i hre reng a ni lawm ni? Anih chuan chhuat ka nawh chuan ek inkhur khaw nangmah zuk lai rawh ka ti ve ta hrawk mai. Chutah Tetei chu inhnit deuh tap ter nge tap tak tak nge pawh ka hre lo, room lamah chuan a tlan lut daih a. Nakin deuhah chuan room atanga rawn chhuak leh in ka sawi dawn khawp ka nu lo haw rawh se. Ek inkhur lai turin kei hmeichhia hi nang hian min han phut a e, ka sawi dawn khawp. Ka nu leh ka pa te an awm lo va, chuvang a nih hi ka hre vek alawm. A rawn ti a room lamah chuan lut leh daih a, i va han over mai mai tak e aw, engvang nge maw nang kha? Ek inkhur lai turin ka phut ang che le, bawng thlawh vawi khat pawh han check la, awi ka kawng a na lutuk ka ban na lutuk tiin hmel hmuh hrehawm khawp khan i ner leh nung nung ang a, ka ti rilru a, thingpui leh chhang chu keimah chuan ka ein ka in a. Tichuan ka thingpui inzawhah chuan ek inkhur lai tur chuan huan lamah chuan ka kal leh ta. Chawhnu lam dar hnih leh chan ve vel lah chuan ka lai zo dawn ta mai a, chutia ka laih zawh dawn vel lai tak chuan ka pi chu tukverh a rawn dakin, Remtluang i la lai zo na nge? Khawiah nge nau pawh chu a chawlhsan che mi? E, ka naua hi e, zing atang khan a chhuak a la rawn kir reng reng lo. Ka thianpa ball but ka haw a pe ka pe dawn a tia, ka rawn kir leh vat ang a tia hei a rawn kir lo reng reng. Chutih lai tak chuan Tetei chu rawn tawng ta zat zat a. Tetei chuan, Lalnaua chuan a pui chak lo niang nu, a dik tak chuan e u Remtluanga bula hnathawh hi chu e a peih awm loh ve em alawm, nangmahnin awm bawk si lo a, phakar tawk khan naua kha e rin dan chhawr dan kha zawng leh kha aniang a, bakah kha keipawh ek inkhur lai turin keipawh min phut a nu, ka rilruna khawp mai, u Remtluanga'n min en dan hi e, kei hmeichhe awm nem hi engvanga ek inkhur lai tura min han phut thei kha nge nih le, a mak ka ti khawp mai, ka pi chuan enge a Remtluang. Chu, Tetei chu ek inkhur laihpui turin i lo sawm i lo phut tihna a mi a? Tetei chuan, Phut satliah pawh ni lo. Ek inkhur khu nangman zuk lai rawh keimah chhuat ka nawt anga ti nih kha. Ka pi chuan, I va zak thei lo ve a Remtluang. Chutianga ka fanu te ek inkhur lai tura enge inchhungah nang hmeichhe hna chu nangmah chuan thawk a, mipa hna chu mah thawh tir i chak a mi a? Tichuan rei lo te ek inkhur chu kei pawh chuan ka lai zo fel ta. Ka nui ringawt ka pi chu chhan pawh ka chang lo. Tichuan inah ka han chho a, ka pi chuan thinrim em em in, Engtin maw va in chuan i nau chu ek inkhur lai turin i lo phut maw ni a? A awi awm lo em mai a pi, engvai nge maw ka nau a ni ang hmeichhe engvai nge ek inkhur laiah chuan ka phut ang a? A hrim hrim a, hmeichhe awm nem phut a beisei tlat tur khawpin mipa nep ka ni hleinem, hna ka thawh nasat zia chu in hriat vek hi. Ka pi chuan. I thawk nasa ang chu, i nu in a hur bo san che pasal dang a nei san che a, i nga ngei thawh lovang, nang fahra lu bawk hi, keini i pu nen hian kan chawm seilen thlawn ringawt na chhan tur che awm hlei nem, tunah te hian in thawk thei chho ve dek dek a, khatiangin ka ka ka, inti theih min inti thei khum reng reng suh aw, i nu in pasal a neih khan kum engzat nge i nih hria em? Keini in i pu nen hian hmangaih takin lo tuam hlawm lo che ni i lang chuan, fahra in i vak vai lo ang tih pawh sawi theih hleih nem. Ka pi chuan a ti zui ta hrep mai. Chutia ka pi thin a rim takah chuan ngawih ka chuh ta. Mahse ka pi erawh ngawi duh lo. I pu lo haw rawh se. Keimah hian kan lo sawi vek ang e. Ka fanu hi tun hnuah chuan kan fanu neih chhun a ni a, theih tawkin kan duat ve a. Nang pawh hi min duat pui ber tur i ni, a u i ni a. Mahse khatianga nanga duat ber tur ina ek inkhur laiah te i lo phut te chuan a naute ho hi lo thang lian se la. An u hi engtin nge an ṭit ang? A awmin a awm ang lo lutuk ringawt mai. A, pi i sawi thui peih lutuk. Chutiangin ka phut a ni lo. Chhunah thingpui in turin ka chho va, chhuat a lo nawt a, inchhungah ka in tur kha. Pawnah in rawt pawnah thingpui ka rawn peng che ti a. Enge pawnah chuan thingpui ka in ngawt anga inchhungah ka in dawn ka ti a. Chhuat ka nawh nih hi ka chhuat ka nawh hi i hre lo ami? A nih loh chuan, Kha nangman chhuat hi nawt rawh a ti tau a. Kha ti a tih takah khan, E, khai, chhuat nawt tura min beisei a min tir dawn nih chuan, ek inkhur khu ni leh nangman zuk lai tu che ka ti ve chauh a nih kha. Chutiangin a pawnga takin engvangin ka phut anga, hmeichhia phut tur khawp hian e ka nep lo. Chutah Tetei chuan, U Remtluang dawt sawi suh, khatiangin dawt sawi reng reng suh aw, ka nu hmaah hian, ka nu hmaah hian engtin nge dawt i sawi ngam zawk a, chhuat nawt tur khan engvai nge kei pawh khan ka phut ang che, ka phut ngai reng reng che mi, hei chen hi chhuat hi vawi tam tak ka nawt tawh a, vawi khat pawh U Remtluang chhuat nawt rawh ka ti ngai che mi, i ti ka ngai lo, i nawh theih hma khan vawi tam tak kei pawh hian ka nawt, ka ti ve ta sak mai. Ka pi chuan Remtluang, ngawi rawh. Eng nge maw le naute hrethiam tu tur zawk ni awm takin a, khatiang ei tawngkhum tawn tawn le, kha chiah kha ni. I bialnu duhsangi te inah te hian zan te ni leng a, an chhungkaw mizia i rawn kang kai zo tawh nih hi. Kha kha nia kan duh lohna em em chu, khatiang khan chhungkaw mizia a ni. Chuvangin he inchhungah hian Duhsangi hi e engtikah mah rawn luh hi ka remti dawn ngai lo hre rawh. Kei chauh ka ni lo, i pu pawhin a remti lo. Chu chu hre reng ang che. Kha an inei leng i leng a, an chhungkaw mizia i la kai zo tawh. Ka duh loh zawng tak mai a ni, ka pi chuan a ti zui a. Inbual turin bathroom ah ka lut zui ta daih mai. Tlai zanriah kan ei lai chuan ka pu chuan, Naua, vawiin chu i u chu i lo pui ta em? Ka pi lo tawng leh vat mai. Ka pi chuan, A engah chuan naua chu i zawt i zawt chu ni maw? Puipui a ngai hleinem, kha amah i ni khatah ni nileng pawh a ngai hleinem. Ek inkhur pakhat mai mai a lai zo vek alawm kha, a engah nge maw? Naupang ho kut awl hlek hi in hmu thei lo em em mai nang ni pu tu hi chu in va han mak tak e aw ka pi chuan a ti vawng vawng mai. A chang hi chuan ka pi in a fate hauh lutuk hi ka nuih hi a za zawk thin a, umm eng pawh ni se heti anga i fate taimak hlau lutuk leh hna an thawh hlau lutuk a i awm hi chu engtik ni emaw chuan ila inchhir dawn alawm mawle, hei in atang hian kei hian engtik ni emaw chuan ka la indansan ngei ngei dawn cheu va. Chutih hunah chuan in la inchhir khawp anga i la inhmu chhuak ang a, mahse inhmuh chhuah hunah a tlai tawh dawn si a, ka ti rilru a. Ka pu chuan a chutiang a, an kut awl hmuh mawh pawh a ni lo va, huan lamah min pui peih lo takah chuan a u lo pui rawh ka ti kha a ni a, pa in lo pui rawh ka tih chuan a pui ve mai tur bawk a nia ni pawh. Ka pu chuan a thuphung chuan an ti ve a. Ka pi chuan, Ngawi mai mai teh, sawi sawi pawh ngaih tawh loh chu. Chu lam aimah chuan kha bawi vawiin chu lungawi loin a lo awm a, ek inkhur lai turin a hmeichhia zawk lo inphut lo inbeisei ni tur a nia, ka pi chuan a ti chhuak leh ta. Ka pu chuan, Enge awmzia? Chutah Tetei chuan, Enge awmzia? Tih vak pawh ngai hleinem pa chu ka nu sawi ang khan a chiang vek alawm. Ek inkhur lai tur khan U Remtluanga khan keimah kha min han phut a nih chu mawle. Rapthlak hian a tiang mipa nep lutuk. Bialnu ka nei e, ngaihzawng ka nei e tia ngaihzawng lah chu nang langsar em em nei a, mi zawng zawng veng chhung zawng zawng hriat theih turin mahni pawh ek inkhur lai hlei thei lo ringawt mai te chu Duhsangi pawhin han nei che pawh ni se la e. Ani hi kan duh lo viau a, a Duhsangi zawk hian nakinah phei chuan u Duhsangi zawk hian a la iai viau lo ang tih pawh sawi thei loh tiin tawngkam thiam fahranin Tetei chuan Intipuitling zet chuan an sawi zui a, kei erawh chu ka ngawi mai mai thung. Ka pu chuan, Engah nge maw hmeichhia te ek inkhur lai tur te i lo phut reng reng le nang pawh hi le? Ban sek tul si hi a, a awmin a awm ang lo lutuk. Engtin nge naktuk lam hnathawh turin ei nge nei lo? Naktuk lam hnathawh turin neih loh chuan Naktuk lamah tih chhunzawm nghal la, a va tha awm ve. Ah naktuk chu hna kan nei a. Ka pi chuan, In nei tak tak maw? Nang hi hna nei lo tawp te hi, i duhsangi kianga khawsak chak hi, hna nei ang te ni lo insawi mai mai te hi nia nge? Ka pi chu chhan pawh ka chhang lo, ka chaw ei chu ngawi rengin ka khauh ka kham a, ka kut te ka sil fai nawk nawk a, tichuan ka insiam a, leng turin ka chhuak ta daih mai. Tichuan chumi zanah chuan Duhsangi rinah chuan lengin a nu leh pa te a chhungte an awm lo a kan pahnih chauhin kan awm a. DAC chuan, Tunlai chu ka ngaih a tha lo, ka period hi mumal lo tlat mai kei hi nau ka pai dawn a nih te ka ring lelh ka ring deuh a, chuvangin nau pai te lo hnaih a nih chuan kan inlak mai loh chuan tingaihna a awm dawn lo a nia aw. E chutianga nau i pai dawn te a nih te chuan engah nge kan inlak lo ang le? Lungngaihna tur a awm hleinem. Mahse i nu leh pa te hi an khirh chho viau mai anga DAC chuan engah nge mawn khirh ang le? Hei leh chen hi kan ingaizawng tawh a inah te hian zan tin i rawn leng a, an khirh i hmu ngai ami, an kher khiamna i hmu ngai ami? An duh lohna che vawi khat an chhak chhuah pawh i sawi an sawi tawh ami i hre tawh ami? A dik tak chuan i chhungte zawk hi nia ka hlauhthawn. Han inru ila mualpho deuh hian min chhuah anga Inah te hian luh te hian lo phal lo ang tih hi ka hlau a nia, DAC chuan a ti a. E, chutiang lamah chuan lungai duh reng reng suh ka ti ve mai a. Ka pi leh ka pu ten an duh loh zia hi vawi khat mah bulah hian ka sawi ngai lo. A chhan chu sawi chi lah a ni bawk hek lo a. Ka pi leh ka pu te pawh hian duh loin ka pi phei chuan inchhungah rawn la lut hlek suh ang che ti thin mah se la. Chutianga naute paia a a ruka kan inru ta chawt te anih chuan an pawm thiam ve in hrethiam ve mai ang. Bak a lo inla lut pawh ni ila rei tak inpuiah kan khawsa dawn a ni lo a, a hmingin kan lut ve phawt anga tichuan a rang thei ang ber a, in dan chhuah leh kha ni dawn tho a tiin kei pawh ka inhnem ve thin a. Tichuan chumi zan chuan DAC nen chuan eng eng emaw kan sawi dun a, DAC chuan eng pawh ni se la, kei chu inruk i duh chuan ka inpeih harsatna keimah lamah chuan a awm lo a nia. Rai teuh tawh a, inneih lawk lo ang te kha kei chu ka duh miah lo a nia. Chuvangin nau pai lan hma a inneih vat vat hi kei chu ka duh dan a nia. Nangmah lama inpeih phawt chuan kei chu ka inpeih harsatna leh buaina engmah ka nei lo nia aw, a ti sauh sauh a. Ni e, DAC sawi dan takah hei chan hi kan inngaizawng tawh a, an inah ni se regular em emin zanah ka leng bawk a. A chhungte hian min duh loh thu an sawi ngai lo va, min be tha em em reng a. Chutianga nau pai tur Ang deuha DAC pawh awm chho takah chuan a rang thei ang bera inruk mai chu kei pawh chuan tha ka tih ve vangin chumi zan chuan DAC nen chuan a chhungte awm loh an len bo hlan chu chance ah la in anih chuan zan in hian inhawn ve ta mai lo a tha awm ve kei pawh chuan tiin ka pi leh ka pu te rilru a ngaihtuah rauh rauh chung reng chuan chumi zan chuan DAC nen chuan an in atang chuan inru turin kan chhuak ta. In lamah kan haw tlang nghal mai lo a, hmun dangah kan thiante inah te kan han leng kual, kal kual ve vel leh rih a, time pass nana. DAC chuan, Engtin nge niang i thiante in lamah hian kan riak mai dawn nge, inah direct a min haw pui a mi tum a? E, nupui ka ru nih chuan inah direct a ka haw pui loh che che in engtin nge ka tih ang? Chutianga thiante in tih vel a, in ruk zana luh pui daih te chu ka duh ka tih zawng a ni lo hrim hrim, kan inah ngei ka hruai lut tur che a ni, ka ti ve tlat a. DAC chuan, Nia, lehlamah chuan a dik tho mai. Inruk, inneih bul tan ang kan ni a, mi ina min hruai luh a thiante in velah min bik bo pui a, khatianga min awmpui daih chuan thil a nih dan tur a ni lo. Bakah, mite angin nia inru pawh ni ila, ka chhungten emaw min rawn zawngin emaw khatiang khan buaina leh harsatna an rawn siam dawn pawh ni lova, kei pawh i sawi takah chuan inpui lama haw tlang nghal thak mai chu thain ka hria. Mahse ka van huphurh ang reng tak. Dik tak chuan i chhungte ho hi chu e, i pi te i pu te ho pawh hi khawlaiah te hian inhmui la, mi hi a ka sawi thiam lo. Ka tan hian en nel awm tur ang zawng hian an awm ngai lo va, i naute ho lah hian mi hian en hrek hrek a, mi biak pawh hian tum ngai lo. A, kan han innei anga an be ve mai dawn che alawm. Tunah te chuan inngaizawng kan nia, la innei lo kan nia, khang kha chu hrethiam ve ta che kan ti a. Mahse DS sawi pawh chu kei pawh chuan ka hlauhthawnpui khawp mai. Rilru hlauthawng leh thinphu ru deuh dep dep chung chuan zan dar sawm bawr velah chuan thiante in atang chuan kan in lam pan chuan kan haw ta. A dik tak chuan kei pawhin kan ina han hruai luh chu ka hreh ru ve reng mai. Mahse kan inah ber ka hruai luh lovin hruai luhna tur dang awm chuang bawk si hek lo le. Tichuan huphurh rilru takin rilru tawngtaina nen ka nupui ruk chu kan in lam pan chuan ka haw pui ta zel a. Dar sawm leh minute 15 velah kan in chu kan thleng a, kawngka lo inkalh. Kawngka chu kan kik kharh kharh a, ka pi chuan Tunge? Lalremtluang nangmah mi? Aw ni e pi keimah. Ka pi chuan Zanah te hian engah nge maw? Rei tak tak hi i len kher a kawngka inkalh hnan thin kher te hi a tul thin ni. Min lai te hian rawn haw ve mai thin tur che hi a nia. Kan Remtluanga tak hi chu aw, phun loh pawh hi han tum ila e, phunna tur hi min siam sak a, nangmah avang hian phun bungah phei chuan chang tawh ilang chuan Bung la zar lian pui ka nei hi ka ni tawhin ka ring. A mak lutuk em em a. Tun hnuah chuan a i bialnu i rim a nih pawhin inkuan rei lutuk thin kha a ngai lo. Rawn haw ve mai thin rawh. Ti chunga phun mawlh mawlh chung chuan kawngka rawn hawng a. Keimah chauh ni lo a ka piin min rawn hmu chu ka pi chu phu deuh uih mai. Awi enge awmzia? Tung tunge a ni kha? A pi hei zanin chu kan rawn inruh haw ve tawp mai. Ka pi chuan. Ka rei maw, ka rei maw? Kan Lalremtluang a thu awih lo, awih lo 70. Khawi maw, i pu kan va kai tho ange, khatah khan lo thu teh u, ka pi chuan a ti a. DS lah chuan ka kutah min vuanin min kheuh ru sek mai a, Lungai duh suh, hlauthawng duh suh. A, ka pu lo tho ve anga, tha takin lo welcome dawn che lawm. Tichuan room atangin ka pu rawn tho chhuak ve a, ka pi chuan. Saw, i tupa, i tupa chhuan vawr sawn, nupui ka rawn ru e tih saw. Inneih dawn dawnah chhungkua ah ruk ruk atanga bul tan a tum saw. Vak, rawn kal teh, rawn kal teh, nang pawh hi hmanhmawh thil thu a koh pawh hian i che hi i muang thei lutuk ringawt mai, tar kiring tar chhia ang mai hian ka pi chuan a ti zui a. Ka lo inthlahrung ang reng khawp mai DS hi awm tawh bawk si. Tichuan ka pi leh ka pu te chu choka lamah chuan rawn pheiin ka pu chuan, Remtluang enge awmzia le? Ah, pu hei zan in chu ka rawn inhawn ve ringawt mai. A chhan chu ah DS hi naupai thei dinhmunah tunah chuan a ding tawh si a, chuvang chuan ah in hauh deuh pawh huamin ka rawn hawpui ve tawp a nih hi. Chutah ka pu chuan hauh deuh huamin a, hauh deuh huam nge ben deuh huamin engati nge a? Tun angah nupui ruk i tha kan chhawr ve thei tan dawn dek dek a, nupui han nei la rei lo te ah chu naupai thei din hmunah ding i tih te chuan fa nei nghal anga, fa in nei nghal anga nupui fa nau chhungkaw buai ni buai anga. I khawsak dan hi chu aw ka lawm miah lo ania Remtluang, i nu phone nghal tur a ni. Ngawi teh tunah chuan zan a rei tawh si a nu lah han be nghal chuk chuk dawn ila rem bawk si lo. A va han buai thlak thin tak e aw, engpawh ni rawh se zan in chu hetah riak ula. Kha maw kha maw, i pi sawi lawk sa ang ngei ngeiin ka pi chuan ka tih reng kha, an inkhuai nuai tawh a ni ngei ngei ang ka tih kha. Ka pu chuan hetah riak ula, zingah thla haw leh nghal ang che. Tunah chuan i innei a la rim hrih lo, i thak i tlangval lai tha hi kan la chhawr duh rih. Ka pu chuan DS i duhsangi zah pahna nei miah loin ka pu pawh chuan a ti ta hmawk hmawk mai. Eng dang sawi loin ka pu chu room lamah chuan a lut leh a, ka pi chuan Umm tikhan i room ah luh pui la, zan in chu i pu sawi ang khan hetah riak ula, zing lamah in thlah hawng leh ang che u. Mahse i hriat in hriat reng tur chu zan inah i room ah in mu dawn a, awm loh loh te khan awm reng reng suh aw, in room lehlam lawkah naupang ho an mu si a, thil thawm eng emaw te kha in chhuah a nih vaih chuan ka duh dawn miah lo nia ka pi chuan zuk han ti a mawle. Tichuan ka pi pawh chu lungawi lo zet chuan room lamah chuan a lut a, rawn chhuak lehin kawngkhar kha kalh fel ang che u a rawn ti a. Tichuan a lut leh ta. DS chuan, A, ngawi teh Remtluang, kan in lamah min thlah haw ve leh, min thlah haw leh law law zawk mai rawh. A nih loh chuan zing lamah tih kha chuan inru angin kan ka hming a chhet ting tang dawn si a. Tiang ringawt chuan a tha ka ti lo, in lamah min hruai haw leh mai rawh. A ngai lo, ka ru tawh che lawm. Zak naktukah ka thlah haw lo ang che. Hetah i awm reng ang, eng nge maw le, ka ru tawh che lawm le. An lungawi lo a hlim chhawn a, ka tih khan ti mai mai nih kha. A ziah mai ang, zingah khaw lo var anga. an hrethiam ve mai ang. A, inchhungah te chuan e, i tha chhawr tur an awm ang a, an lawm dan tur zia chu e, nakinah chu i tha i tin ania ka pi pawh rak a rak leh dawn ni. Tetei, Tetei awm ve tho alawm hei nula in nei tawh tho alawm, DS chuan a ti a. Aw, nei mai la an ni ho chu chu zirlai an nih hi hriat vek hi. Bakah, an ni chuan la puitling tak tak lo va, i fel zia te kan inchhungah hian inlantir in insaw veng a, ka pi leh ka pu hian mak an tiin an meng phawk awt awt dawn alawm lungai mah ta che. Kal rawh kal rawh mu ang, khawi kawngkhar hi kan kal ange tiin kawngka pui chu kan kal a. Tichuan ka room lamah chuan Tetei Tetei zung tur ni awm tak rawn thawh chhuah lai tak chuan room lamah chuan kan lut a. Khumah chuan DS chu lungawi vak lo chuan an thu a, ka rilru nuam thei lo emai, haw leh mai ka duh. In lamah min thlah haw leh zawk mai rawh. Nge nangmah zawk hi kan in lamah i rawn riak ngheh zawk mai dawn a mi? A awm hian a awm ang lo emai a chutiang ka chu a zahthlak. Tikhan awm mai mai rawh. Ngaihtuah buai duh tawh suh. Zingah khaw lo var anga engkim a fel vek mai ang ka tih chu. Tichuan DS hi phur vak lo chung chu ka kuai mu a, ka mutpui ta. Chutianga han mut dun takah chuan ka khumah ngei mai han mut dun takah chuan insum a theih bik lo. Ni e room lehlamah naupang ho an mu tih chu ka hre tho a. Mahse thawm dim thei ang ber chuan kei pawh chu ka kut kan ti hleiin a hmui a biang velah chuan kan nul kan fawp kual ta vel a. Naruk zana engmah ti lo a mut tlaivar thak chu kei chuan kei mipa infit tha ve tak tan chuan thil har tak a nih avangin tichuan thawm dim tak leh midangin an hriat hlau tak chuan chumi zan chuan vawi khat na nana chu kan tukur tukur ta. A tuk zingah chuan kan la mut laiin harh chu kan harh tawh kan la tho lo. Ka pi chuan room atanga rawn tho chhuakin phone a rawn hmang a, a biak chu tu dang ni loin ka nu tih ka hre nghal mai. Ka pi chuan a mak tak tak a ni aw, kan remtluanga hi chu e thu awi lo lutuk a buaithlak lutuk hei. A a dik tak chuan e tihian nia ni e nangmah pawhin a ngaihtuah i ngaihtuah buai ngai loin hei chen hi kan chhuah a. A pu nen te pawh a kan thachhang dawl tu tur tiin kan thlamuanpui ve em em a tihian tunah nupui a rawn ru leh a, hei zing lamah dah leh nghal rawh, indah haw leh rih rawh u tunah chuan nupui theih nei chi neih a la a la rem lo a pu in a ti a, a indah haw tawh em ka hre lo Remtluang! Ka pi chuan a rawn ti a, room atang chuan ka lo eih lo a, ka pi chuan in nu chu engtin nge i haw tir tawh ami? Ah pi engah nge maw ka haw tir ngawt ang le kan inru tawh alawm le. Aw, a va han buaithlak thin tak. Kha lo chhuak teh, i nu hi rawn pe teh nangman, ka pi chuan a ti a. Tichuan, DS Simulai chu ka thawhsan a, ka nu chu ka pi phone chuan kan va bia a. Ka nu chuan Bawia enga ti nge a? I pi leh i pu ten nupui neih a la rem lo ve, tha te te a an sawi anih chuan engah nge i zawm ve mai loh ni? I pi leh i pu te mizia zawng zawng ka chu i hre vek a ni lawm ni? Nang pawh hi fin ve kar tur che i nia, a chang hi chuan a i a ve deuh hlek thin a. Zawl dawh takin ka nu chuan a rawn ti a, a nu englo ania hei DS hi nau pai thei mai dinhmunah tunah chuan a ding tawh si a, a nau inpai tir mual pho vel ai kha chuan tiin kan pahnihin ro kan rel a kan inla ve ta mai a nih hi. Ka nu chuan a chutiang a nih chuan a a pawi lo va, marawh chu i pi leh i pu An chhia leh an thin a rim. In nupa in tawng tur kha kei zawng a hrehawm ka ti em mai. Engtin nge maw kan tih dawn ni? A nu lo ngaihtuah buai duh suh. Kan tha e, kan ngaihtuah awm lo ve, ka ti a. Tichuan ka nu nen chuan, Nakinah nu, kan inbe leh dawn nia ka phone ah ka ti a. Kan duh tawk ta phone chu ka pi chu ka va pe a. DSC pawh a rawn tho chhuak ve a. Tichuan DSC chuan hmun phuah leh hmun phiah leh bawlhhlawh ruhna va la vatin zan lamah mutna a kan rel dun tawh ang chuan tih tur chuan zawnga an phe nghal vat vat a. Nakinah chuan ka pu rawn tho chhuak ve. Ka pu chuan, Remtluang, in nu chu in la inthlah hawn ang e, enga ti nge a? Zing var ṭhianah mi khaw khawvar hmain mi hmuh hma te khan mualpho thlak lo zawng te khan inthlah haw ta che u. A ka pu kan inrumualpho ve tawh tho tho si a. A chhungten an hre vek tawh tho si a, enge inthlah haw leh kher chu tul na. Ka pu chuan thlah haw rawh ka tih chuan thlah haw la ni mai. Nizanah ka sawi vek tawh a ni lawm ni? I tlangval lai tha kan la chhawr duh ka ti a ni lawm ni? Ka pi chuan Aw, a an lo inthem tui hnawih laklawh ve tawh si a, a buaithlak a nih hi, a lo ti hluk a ka pu chuan. Them tui hnawih e, hnawih lo ve lam ka sawi lo. Inthlah haw rawh u ka tih chuan inthlah haw ula ni mai. Tunah khan inthlah haw nghal rawh u. Kha a khatianga inchhung a chet tir kual vel pawh kha a ngai lo. Chutia ka puiin a tih takah chuan kan nupa chuan room ah kan lut a. DS hi chuan a min thlah haw mai rawh a tih ngaihna awm ngang lo a nih hi a tih takah chuan kei pawh chuan ka zui chhuak ta. Eng dang vang a ni lo. Ka pi leh ka pu hian nizan lamah pawh zan lamah pawh khum lamah an sawi nasa dawn a. TSC engti kawng mahin inchhunga lut tura an duh loh, mo tura an duh loh avang hian hruai luh loh, min hruai luh loh tir dan kha an zawng tih ka hre reng. Mahse kei chuan thlah ka tum tawh lo. Tichuan an in lam pana kan haw kawngah chuan DSC bulah chuan eng pawh ni rawh se, kan in lamah luh theih lo nih hi, in in lamah awm mai ang ka ti ta ringawt mai. DSC chuan, I duh thu ni mai chutiang lampang kha chu keimahni ah chuan harsatna a awm dawn hleinem. A ni e, i pi lei pawh hian min duh lo a nia nge. Tichuan an in kan thleng a, a chhungte pawh a lo tho tawhin DS Nutei a lo awm a, DS Nutei chuan, Nizanah in inru a ni awm a, enge awmzia, enge, engtu enge in boruak kal zel? a lo ti vat a. Tichuan DS chuan, A thukhuh deuh takin ka pu leh ka pi te thusawi dan vel chu an report a, hei pawh ka ip chawi chawi a, ka inthlahrung khawp mai, DS Nutei chuan, A hma pawhin ka sawi tawh kha, ka hrilh tawh che kha nang pawh, an duh loh zia che hi, an sawi an sawi tawh a mi bulah pawh, ka sawi ka sawi ni lawm ni, i awi lo vel a nih kha. Enge anmahni ka atanga mo atan kan duh lo che an tih kher i ngai ami nang zik zek pawh. Remtluanga pawh i chhungten an duh lo va, i hre reng chungin han ruk luih vel kher kha thil tul lo lutuk. In inti thang tlawm mai mai. DS Nutei chuan a ti a. DS chuan, Engkim kan rawn rel tawh, Tluanga pawh heta awm ve ve mai rawh se. DS Nutei chuan, Engha? Heta awm ve mai rawh se a? Enge awmzia? Chutiang te phei chuan a pi leh pu te, Awi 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 a pi rap thlak lutuk khi e, in tuar thei dawn a mi? DSC te hi veng mawng lama awm an ni a, keini hi veng lu lama awm kan ni a. DSC nu chuan a khai a, Chutiang a rap thlak han tih chiam tur a ni hleinem. Chutiang a tluanga he lama awm a nih te chuan a inthlah thei lo na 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 chu a pawi hleinem. Nu leh thinrim te pawhin tawng bawrh bawrh tawng a ni mai lawm. Pi a duh leh inchhungah te pawh rawn lut se rawn ang buan buan se la, kan lo nui liam mai mai anga tha a ni mai alawm, a tawk a ni mai alawm. DSC nu lah chuan a ti mai a, tichuan kei pawh chu haw ka tum tawh bik lo. A chhan chu ka pi leh ka pu te hian engti kawng mahin DSC an pawm dawn lo tih ka hriat avangin ka haw san duh tawh bik lo a ni. Tichuan ka awm tlang ta daih a, naupang ho in min rawn ko thin a mahse ka haw duh tawh lo a, ka nuin min rawn phone a haw turin min ti a, mahse chu pawh ka duh lo. Ka nupui an pawm theih hma loh chu ka haw dawn lo ka ti tlat mai si. Mahse ka nu hnenah pawh an duh loh zia leh an pawm loh dan tur ringawt mai an lo sawi a. Tichuan nikhua lo rei a, a tih ngaina awm lo an ni pawh min rawn koh chuan beidawng ve ta. Tichuan DSA te inchhung lamah chuan mark pa chhungkhung ang chuan ka awm a ni ta ringawt mai. Thla a lo vei dawn tep ah chuan DSA pawhin nau a pai ta nge nge a. Ka nu bulah chuan kei pawh ka lungawi loh thu ka sawi chhuak ve ta nge nge. Nu a dik tak chuan kumkhua a inpuiah mo tur hian kei pawhin ka ti reng reng lo va. Ni e, ka than it a. A dik tak chuan DAC tha pawh hi han chhawr chho chiah se chu e, a it ber ber tur an ni leh dawn tih ka hre reng. Mahse min pawmsak duh lo vang hian kei pawh ka tuar thei tawh bik lo. Rei lo te hnuah kan indang ve mai ang, inhrang kan chang mai ang ka ti rilru a ni a. Mahse DAC te in lam atang hian inhran kan inhrang kan chan mai a ngai dawn a ni. Tihian man leh mual pawh keiman ka hlan ang a, a tawk a ni mai, engmah thil dang tih vak pawh ngai lo. Chuan, puan i duh chuan rawn sawi la, puan chu a rawn pe ve ang che. Ka pi te inchungah chuan engmah a chhawm lut dawn lo hrim hrim a theih loh. Chuvang te tang hian kan indang chhuak tawp anga ni mai, ka ti ve ta. Ka nu chuan, Bawiha a va han buai thlak tak e aw, i pi hi chu e, a sual lutuk hi. Engtia han tih tur nge pawh hi kei pawh hi ka hre lo. A dik tak chuan kei pawh khatiang khawp a, hma a pasal ka neih lehna chhan kha chu i pi sual lutuk vang kha nia ka hrawn peih lo a, nang lah ka hruai dawn chein i pu in hruai a phal lo leh tlat bawk si che a, a buaithlak a nih hi. Umm eng pawh ni se puitling i ni tawh a, RDS nen khan umm in rel dan dan in rel teh u. A buaithlak a ni e, in awm ang kha kei chuan ka pawm vek e ka nu chuan min rawn tihsak ve ta. Tichuan man leh mual pawh keiman DS te chuan mahni inchhungah chuan ka hlan tawp a. Engmah inneih pangngai a, hei inneih leh khatiang kha engmah a awm lo. Tichuan, Kohhran upa inkut min insuih tir a, ka chhungka tumah pawh an rawn tel ve lo a, tumah pawh kan sawm em em lo a, kan thian ve ve te nen chauh leh DAC chhungte thenkhat te nen. Tichuan zingkarah kan inkut suih a, DAC nen chuan innei kan lo ni ve ta. Chutianga innei kan han nih takah chuan DAC nu leh pa te chhungte erawh chuan makpa chhungkhung anga an inpui lama ka awm reng chu an remti ta tlat lo mai. I tan a tlawm thlak lutuk. Chuvangin in hrang chang ula in luah tur zawng ula, heta tang hian in dang mai rawh u tiin ro min rel pui a. Ka pi leh ka pu te hian mi tha lo tak angin hmu mah se, DAC nu nu leh pa te chu chutiang an ni miah si lo. Min ngaihsak em em a, min ti tha em em a, a chhungte dang ho pawh in tu pahin min ti chhe lo. Tichuan, in luah tur kan hmuh ve leh a. DAC te inpui lam atang chuan in hrang kan chang kan indang ve ta. Kan han indang a, DAC a la rai lian lem lo bawk a, ani sumdawnna tur an chhungte a dawr kai. mi hausa an lo awm nual a, chungte atang chuan thawmhnaw te la chhawngin an sum dawng a, kei Pathian zarah hna ka lo hmu regular bawk si nen theih tawp chhuahin kan han tang chho a, kan indang pawh rei lo te ah chuan kan inchhung te pawh kan tipui sui nghal zung zung mai. Ka pi hi khatiang khawp khan inchhungah sualin fel lo mah sela, Kohhran hmeichhia lamah chuan a kul a tai a ni ve tho bawk si. Tuk khat chu Sunday tuk khat chu buhfai tham ka pi bial kan ni a, ka pi in buhfai tham a rawn khawn chu kan inchhung an la lo an rin phak bak a, kan lo ti phui sui ta si chu. DAC chhungte ho hausa tak tak chung dawrkai ho te pawh chuan min han tuam hlawm ve bawk a. Ka pi chuan mak a ti khawp mai. Chumi tuk ka pi buhfai tham rawn khawnin ka bula thusawi chu a mak ka va han ti leh zel tak em. Ka pi chuan hetiang hi hman atangin ruahmanna i lo siam lawk tawh a, i lo inchhep relh nasa hle a ni maw? Hei rei lo te a in inchhung pawh in ti phui sui thei e mai min zu min zu han ti a maw le? E ka pi, inchhep relh lah lo ve. Chuti anga i rinawm lo anga rinawm lo turah min ngai ve mi a, chutiang mi ka ni lo ve. Engmah ka inchhep relh ngai lo. Heng kan inchhung kan tih phui suina kan tih changtlun theihna zawng zawng hi ka nupui DAC chhungte ho ina min tanpuina leh min pek khawm min thuam mawina vek a nih hi ka ti ve ta khalh mai. Ka pi a rawn luh chiah chuan DAC erawh chu thenawmte inah an va kal lawk teng tiin a chhuak daih a, hmuh pawh hmu chak lo a ni. Ni e DAC pawh ka dem hran lo. Tichuan ka pi pawh Buhfai tham dang khawn leh tur a nei avangin min chhuahsan ta. I rilru chhiat man hi chu ka la hmuh tir zel dawn che lawm. Ni e nakinah chuan ka nupui min pawm sak thei lo te. Heng zawng zawng hi e in la inchhir dawn khawp. Tichuan hun leh ni te her liam zel a, ka nupui pawh intluang takin fa hringin fapa duhawm tak mai kan hringa a hmingah Vanlalhruai zela tiin kan sa a. Pathian zarah hna ka hmu tluang bawk a. Kan inluah man te to em em te lo ni lo bawk nen kan changtlung chho chak khawp mai. Bakah DAC lah sumdawn a lo thiam bawk a, a sumdawn chat lak loin a ti chho zel bawk a, nau neih buai ina awm lai pawhin phone hmang talin a sumdawng zel a, a sumdawnna atanga a hlep avang ringawt pawh hian hma kan sawn dawr dawr a ni ber a, tin keiin ka lo thawk rigu ka lo thawk tluang ve bawk nen. Tichuan nikhua a rei zel a, chutianga DAC nen kan inneih atang chuan Kum thum lai a lo ni ve ta reng mai. Kum thum an lo nih takah chuan ka pi te an fate ho pawh an lo puitling chho viau tawh a, fapa te ho pawh an lo puitling chho ve tawh a, mahse an fapa upa ber pawh naupang tein zu in te, ṭip zuk te chhing ching chho tan ta. Tichuan hun leh ni te her liam zel a. Keini lam hma kan sawn a, kan kan chhoh zawt zawt laiin anni chhungkua lam erawh chuan Buaina in ro a rel chho ta zel mai. Kum nga a ral meuh chuan an fanu upa ber Tetei pawh sawn a pai ta nge nge. Tichuan an fapa upa te pahnih pawh lehkha zir zawm tawh lovin a u ber phei chu zungawl a vei chho va, naupang tein a rui reng a, inchhungah buaina a siam a, an that chhe si a, an huan thlai hralh ruk a ching bawk si. Ka nu leh DSC inkar erawh chuan engmah harsatna leh buaina a awm lem lo va. Mahse ka nute hi a pasal neihna thingtlang kil khawr deuh hlek a nih avang te, an dinhmunin a zir vak lo avangin nau fa pahnih kan nei tawh ah pawh ka nu a rawn kal thei lo va. Mahse DSC nu hian theihtawp chhuahin min pui zel a, DSC nu in theihtawp chhuah min pui thei avang hian amah DSC zawk hian ka nu bulah chuan nu min rawn ngaihtuah suh, rawn kal buai duh suh a ti zel a. Kan inneih atanga kum sarih a ral meuh chuan DAC nu ten an huan kawng laihna atangin compensate cheng nuaih 27 zet mai an dawng ta hlauh mai. DAC an fanu naupang ber a lo ni bawk si nen chutianga cheng nuaih 70 chu cheng nuaih 27 ngawt mai an han dawn takah chuan DAC nu leh pa te chuan E khai kan fate in ni a, DAC la naupang ber a ni bawk si a an ti a, kei erawh chuan a ngai lo tiin ṭan kan khawh ve ngial nain cheng nuaih sarih ngawt mai chu kan chan turin an dah a, min pe tawp mai. Chutianga cheng nuaih sarih lai mai min han pek takah chuan keimahniin in kan din ve a, concrete in lian vak loin keimahni chhungkua lenna tawk tur tein kan in din ve a. VC lam ten in hmun te min han pe ta bawk nen chutianga concrete in kan han in din ve ta mai te chu a mak ka ti hle mai. Ka pi leh ka pu te erawh chu tun thlengin Assam type ah an la khawsa in an chhungkua an buai chho telh telh a. Nikhat chu ka pi kan inah chuan a rawn kal hlawl mai. In inthar pawh kan la rawn lawm sak si lo cheu a, e in innei nuam hle mai a hmun la nuam si a tiin bul an rawn tan a. E ka pi kan lawm asin hei, DSC nu leh pa te zarah tiang hian in nuam deuh kan han nei ve thei a. Pathian malsawmna vek a ni e, kan lo ti a. Chutah ka pi chuan, A tukin chu hei kan rawn kalna chhan pakhat chu sum min lo hman tir teh u, sum sum min lo puk tir teh u rawn tih ka tum. A buaithlak em mai, Tetei nausen lo pawm bawk si nen a naute pahnih lah an sual kawi reng ringawt mai bawk si a. A i pu, tunlai chu a ke tina a, huan samfai hna thawh ngai si a, hna a thawk hlei thei tawh bawk si lo va, hlawhfa chhawrna tur kan nei lo va, huan samtu tur a huan te pawh saw kan ti ral mai dawn nge nge maw, kan ti rum rum mai hei, ka pi chuan a rawn ti a. E ka pi, chutiangin pawisa puk tur kan nei bik lo, keini pawh hei kan insaknaah hian kan inhmang nasa lutuk a, bakah ka nu kha A dam that loh avangin sum leh pai eng emaw zat kha a inenkawl nanah hei kan pe ve bawk si a, tiin ka pi bulah chuan chhuan lam kan lo sawi a. Chutih lai tak chuan DAC room atangin a rawn chhuak a, DAC ve thung chuan, E, kan nei alawm, a, kan neih zawng zawng pawh hi ka pi te berin an mamawh te chuan kan pe tur alawm le, pawisa tle a, emergency tura chu kan la neih ve kha, kan la dah ve kha, ka pi engzat ngei mamawh a, engzat nge puk i duh reng reng a, DAC chuan a rawn ti a. A mak ka ti hle mai, ka pi chuan. A inneih theih chuan cheng sang hnih vel min lo buk tir ula, ka pi chuan a ti a. Chutah DAC chuan, E ka pi, aw cheng sang hnih chu ni sela cheng sang khat chauh min rulh dawn nia, cheng sang khat chu kan lo tanpui ve cheu nan ni rawh se. Pathian malsawmna kan dawng alawm hei keini chu. Lungngai duh reng reng suh, cheng sang khat chauh min rulh dawn nia, tiin DAC chuan room ah va lut lehin ka pi cheng sang hnih a pe a. Ka pi chuan. Ka va han lawm tak em? I pu lah rawn thleng ve thei a ni mang si lo va, hei in la inei nuam ropui sia i pu pawh ke dam ve leh. Kan pahnihin kan rawn kal leh ngei ngei dawn nia. Remtluang, a i pi hi min hrethiam ang che min ngaidam ang che. A dik tak chuan ni e, Lalduhsangi pawh khatiang a inhan inruk khan zep thu cheng lo kan duh lo che a. Mahse, keinina kan lo thlir dan leh kan lo ral thlir dan leh kan lo hmuh dan ngawt che hi i lo nih loh zia hi hei a chiang hle mai. I nu leh pa te lah inchhungkua zawng zawng nen e khai mi tlang kam atang hian ni e chanchin tha lo eng engmaw te hi hriat tur hi a awm a a khai kan thiam lo der a ni e eng pawh ni rawh se i pi leh i pu te hi ngaihdam kan ngai a ni e hei tunah chuan i naute ho lah i naute ho lah a khaw lo zawng ringawt mai an her chho ta bawk si a chutih lai tak chuan ka pi phone a rawn ri a ka pi chuan a phone chu han chhangin i pu ni leh tawh hei han chhuak lek leh i pu lah hi. Mi hi a call awl lo a, ka tel loh hi chuan rei lo te pawh hi e, a awm thei bawk si lo a, kan va haw leh phawt ang e, i pu ke dam ve leh i pu nen kan rawn kal leh dawn nia, ka pi chuan a ti a, ka pi chu inthlahrung hmel takin kan in atang chuan chhuak ta. Ka pi chu ka en zui vang vang a, DS chuan thatna thatna kan lantir hram hram a ngai, ni e an fel lohna leh an that lohna, an sualna anga kan thungrulh te chuan Anmahni ang chauh kan ni dawn asin. I rilru ti hrehawm duh reng reng suh, ka lakah te hian i lo inthlahrung mai mai ange. Engpawh ni se, tanpui theitu zawk dinhmunah kan ding a, a pui an ngaihna apiangah pui turin kan inpei angai. Hei hi malsawm dawnna pawh a ni zawk e. Engpawh ni se, an tan te pawh kan tawngtai pui an ngai a ni. Ka pi pawh hi ni e, hmaan atangin kohhran hmeichhia kul a tai a inhmang a, mahse a nihna dik tak chu hetiang hi a ni si a. A mak ka ti ve khawp mai, DAC chuan a ti ve a. A dik tak chuan nia inchhungkua hi ka hre lo. Mi sawi a, a tha lo zawng an sawi dan cheu lo dawng sawng nasa anih ka ring a. Nangmah pawh kha ni e duh loh na men lo khan an duh lo che a. Mahse kei erawh chuan i thatna ka hmu tlat si a. I nu leh i pa leh i chhungte pawh chu ti bawk. Engmah insualna leh infel lohna em em ka hre bawk si lo. Mahse ni khan an duh lo tlat mai si che a. Mahse kha, tunah chuan thatna in i hneh dawn ta anih kha. Nang ang nupuia ka nei thei che hi ka van lawm tak em, ka tana khuanu remruat i ni a, ka tana malsawmna i ni e, ka van angil. DAC chuan ka banah chuan a rawn vuanin kei zawk daih hi nang ka nei thei che ka lo masin, bakah ka nu nen kan inkarah engmah harsatna leh buaina a awm ve chuang lo va, ka pi leh ka pu te zawng ka nu tan pawh an kianga awm reng kha a lo hrehawm dawn em a ni, ka nu zawk hi ka khawngaih asin, engpawh ni se tunah an inenkawl hi ka nu pawh han dam tha deuh se. Rawn zin se tha ang. Helamah keimahni te hian enkawl ila tha ang. I naute pawh an lian tawh vek a ni lo mi? A lian ve tawh e, tunah chuan anni pawh middle school an kal ve ve tawh a. Anih phei chuan ka nu chu rawn zin se la, helamah enkawl ila tha ang. Bakah taka hei, kan inneih anniversary thleng dawn alawm, ngawi teh, kar leh hi kan inneih anniversary nih hi, inthar lawm pahin Ka inneih anniversary lawm pahin ngawi rawh ka nu chu kan chah ngei ngei dawn nia. Ti hmawlh mawlh chungin DH chuan chaw ei a siam a, tichuan hlim takin kan inneih anniversary lo thleng tur leh kan inthar lawm hun tur te, ka nu rawn kal dan tur te ngaihtuah zel chung leh. Sawi chung zel chuan chawhlui kan kil dun ta. Awle khati zawng kha kan story ngaihthlak theih chu lo ni a. Ngaithlatuten ngaihnawm in lo ti a nge maw? Umm comment lamah in lo sawi dawn nia aw. A han episode tir leh kan tum deuh a nia. Amaherawhchu episode ah hi chuan a complete duh hi in in lo awm ve thin a. A complete duh te tanah khan ka tia ka rawn sawt cut ta pawp pawp mai nih kha aw. Umm inzavai chungah ka lo ma hun hman nuam vek ule. Thal favang leng kawl eng ri riai hnuaia Chul mai lo se val lai lung ngaih lai mi u Min vei vel a duh ten ka chawi nang che. I thai kawi thui ting di mai zawng a tawk lo. Eng dang reng reng hian lung lai a luah mawlh lo. Nang ngai reng reng hian zan mu ka ching thei lo. Tu dang ngai lo ten leng tu ni la ka ti leng maw Kum tluang rul lung nu thai chang nge ang che aw Eng dang reng dawn thei hian ka mawi si lo I sak hmel mawi leh an ka nem lung dum tu. Thinlaia i cham reng thin lungrunpui. Len tlang a dang tum ni i awm si lo. Eng dang reng reng hian lunglai a luah mawlh lo. Nang ngai reng reng hian zan mu ka ching thei lo. Tu dang ngai lo tin leng tu ni la ka ti lên maw. Kum tluang rul lung thai chang nge ang che aw. Dawn ve thin ang che aw a riang mal hi. Nang ngaih i tawnah sui lunglen ka hrilh vang hian Sui lung herin ka ring lo che mi u. Leng dang tang reu zawng bel lul su aw thuan pui. Eng dang reng reng hian lunglai a luah mawlh lo. Nang ngai reng reng hian zan mu ka ching thei lo. Tu dang ngai lo ten leng tu ni la ka ti leng maw. Kum tluang rul lung nu thai chang nge ang che aw. Kum tluang rul lung nu thai chang nge ang che aw.